Ezra bung sarihna. Tin chung thil hnuah chuan Persia lal Artazerzia lal laiin Ezra chu Babulon atangin a chho va. Chu mi chu Seraia fa a ni a, chu mi chu Azaria fa a ni a, chu mi chu Hilkia fa a ni a, chu mi chu Saluma fa a ni a, Chu mi chu Zadoka fa a ni a, chu mi chu Ahitupa fa a ni a, chu mi chu Amaria fa a ni a, chu mi chu Azaria fa a ni a, chu mi chu Meraiotha fa a ni a, chu mi chu Zerahia fa a ni a, chu mi chu Uzia fa a ni a, chu mi chu Bukia fa a ni a, chu mi chu Abisua fa a ni a, chu mi chu Finehasa fa a ni a, chu mi chu Eleazara fa a ni a, chu mi chu Puithiam Lal Arona fa a ni. Ezra chu lehkha ziaktu, Lalpa Israel-te Pathian pek Mosia dan thiam tak a ni a. Lalpa a Pathianin a duhsakna avangin Lal chuan a dil zawng zawng chu a pe zel a. Tin, Lal Artazerzia kum sarih a lal kum chuan Israel-a thlah thenkhat te, puithiam thenkhat te, Levi chi thenkhat te, hlasatu te, kawngkhar vengtu te, Temple enkawltu te chu Jerusalem-ah an chho va. Tin, Lal chu kum sarih a lal kum thla ngana ah ani chu Jerusalem-ah a kal a. Thla khatna ni khat niah Babulon atangin a chhuak a, a Pathianin amah chu veng zelin thla ngana ni khat niah Jerusalem a thleng a ni. Ezra chuan Lalpa dan chu hria a zawm tur leh Israel hote chu Thuruat te leh rorel te zirtir turin a thinlung a siam tlat a. Tin, hei hi Lal Artaxerxian puithiam Ezra lehkha ziaktu, Lalpa thupek thu leh Israel mite tana a thuruat te zirtu hnena a lehkha thawn thu chu a ni. Lalte Lal Artaxerxian puithiam Ezra, van Pathian dan ziaktu chibai ka buk e. Ka ram chhunga Israel mi zawng zawng leh an puithiamte leh Levi chi te, Jerusalema mahni duhthua kal chakna nei apiang te chu i hnena kal turin thu ka pe e. I kawl Pathian dan ang zela Judai ram leh Jerusalem chanchin ngai chiang tur leh Jerusalem-a awm Israel-te Pathian, mahni duhthua lal leh a roreltuten an pek, tangka rua leh rangkachak keng tura lal leh a roreltu pasarihin an tirh che i ni a. Babulon ram zawng zawnga i hmuh zat apiang tangka rua leh rangkachak, mahni duhthua mipuite leh puithiamten an pek, Jerusalem-a an Pathian in atana lawm taka an pek te nen. Chutichuan heng tangka hian bawng pa te, beram pa te, beram no te, ei tur leh in tur thil hlan tur nen i lei nghal ang a. Tin Jerusalem-a in Pathian ina maicham-ah chuan i hlan dawn nia. Tin, tangka rua leh rangkachak hman bang te chu in Pathian remtih zawng awmin nang leh i unau ten tha in tih ang angin ti ang che u. Tin, i Pathian in rawngbâwl nana bungbel an pek che chu Jerusalem-a Pathian hnenah chuan hlan ang che. Tin, i Pathian in tana mamawh danga hman ṭulna awm phawt chuan Lalsum ina mi hmang ang che. Kei Lal Artaxerxia ngeiin lui rala sum enkawltu zawng zawng te chu Puithiam Ezra, van Pathian dan ziaktuin a dil apiang cheu chu tangka rua chu talent za, buh chu buk za, uain chu bat za, hriak chu bat za, chi chu engzat tih pawh awm chuang lovin pe nghal ang che u, tiin thu ka pe e. Van Pathianin thu a pek apiang chu chutiang chiahin Van Pathian in atan tih ni rawh se. Thinurna chu Lal leh a fate ram chungah hian engah tehlul nge a awm ang ni? Tin, puithiam te, Levi chi te, hla satu te, kawngkhar vengtu te, Nethin ho te, he Pathian ina rawngbawltu te hi chhiah te, thil neih man te, lei man te chu chawitir loh tur a nih kan hriattir bawk a che. Tin, nang Ezra, i kawl Pathianin finna a pek che angin lui ral a awm ho zawng zawng te ro an rel sak theih nan hotu te leh roreltu te, I Pathian dan hremi te ruat la hre lo te chu zirtir ang che u. Tin tu pawh i Pathian dan leh lal dan zawm lo apiang chu thi khawpin emaw, ram ata hnawh chhuahin emaw, an bungrua lak sakin emaw, tan ina tan tirin emaw an chungah rorelna a awm nghal tur a ni, a ti a. Jerusalema Lalpa in timawi tura Lal chu hetiang rilru put tirtu leh Lal leh a roreltu hma leh Lal milian lar tak tak ho hmaa ka chunga khawngaihna zam tirtu Lalpa Kan pi leh pu te Pathian chu fakin awm rawh se. Tin Lalpa ka Pathianin mi khawngaih a, mi ti chak a, tichuan ka hnena han kal ve turin Israel zinga mi hotu deuh deuh te ka thlang khawm ta a.